Hremhmun inlarna, A Divine Revelation of Hell, ziaktu Mary K. Baxter, letlingtu Hmar Malsawma, Bung 15na, Joel-a ni te. Aw ka hria a, ziak rawh heng thil te hi a rinawmin a dik a ni, tiin. Lalpa nen chuan thlarauvin kan awm leh ta a, ani chu sang taka chawisanin a awm a. A aw chu khawpui ri ang a ni. Ngaithla rawh aw leilung, heng thil te hi awm mek, awm tawh leh lo la awm tur a ni. Hmasa bera leh hnuhnung bera ka ni, siamtu che ka ni a, ka rawn bawl ang che. Thihna ni lovin nunna ka pe si che a, i sualna ata tho la, mi ko la, ka ti dam ang che a, ka chhan dam ang che. He lehkhabu-a i thil chhiar te hi a dik a, a lo thleng thuai dawn a ni. Sim rawh hun a tawi e. Ropuina Lalpa chu a lo lang thuai ang. Inring rengin awm rawh. A hun leh ni chu i hre si lo va. Ka lo kal nghaktute lawmman chu a ropui ang. Ka fate chu mal ka sawm dawn a ni. Felna leh thutaka ka rawngbawltute leh an rinna vawng tlattute chu. An hriat loh hlanin an chungah a lo thleng ang a, ka hming phat lotute leh an hna a rinawm hote tan malsawmna ka buatsaih tawh. Ka mi, ka hming putute chu mahni inngaitluamin an tawngtai ang a, keiin anmahni ngaidamin an hlauhte ka pe kir leh ang ka ti a ni. Miringa ka hming lamtute zawng zawng chu anmahni ngaithlain chhanchhuah chhandam ka duh a ni. Chawhmeiin inti thianghlim ula, inkhawmpui urhsun ko rawh u. Upate leh ram luahtute zawng zawng ka inah rawn ko khawm ula, min ko rawh u. Lalpa ni chu rukru angin zanah a lo kal e, ni chu a hnai ta. Miring ula khau te, thing nget te, pangang te leh theilung ten an ei mang sak che u kha ka pe kir leh vek ang che u. Ka sipai rual ropui tak ka koh te chu tia vaiin an tham ral lovang. Thil ropui nasa tak te an ti ang a, hneh theih an ni lovang. An chakna ka ni si a. An aw te chu tawtawrawt angin a ri ang a, khawpui ri ang maiin mi zawng zawngin an hria ang. Lalpain Pathian ka ni tih an hria ang, a ti a. Lalpa Isu duh tak, he sipai rual zinga chhiar tel tlak ka nih theih nan ka tawngtai a, he sipaia ṭan hi ka duh a. Mahse, Isua chu bawlhhlawh kai lo leh mi thianghlim a ni ang bawkin, bawlhhlawh kai lo leh mi thianghlim ka ni tur a ni. Isua thisen chhuak ngei khan ka fel lohna zawng zawng hi min silfai teh. Simna thinlung, huatna leh khakna zawng zawng laka inthiar fihlim turin min pui rawh. Ka pa, i mite zinga tam tak an muhil tih ka hria a, felna rah te chhuah turin min ti tlawmin kan hlum bel te hi i tihchhiat a ngai ang tih ka hlau a ni. Lalpa, hremhmuna kal leh a chuta chen chu ka duh tawh lo. Aw Lalpa, mite sawi theih thei turin min pui rawh. Hremhmun inzauh zel tur chu titawp turin thuneihna min pe rawh. Keimah leh i mite hi tha tur te, ngil nei tur te, mite ngaidam tur leh inhmangaih tawn thei tur tein min pui rawh. Englai pawha thutak chu sawi turin min pui rawh. Isua Krista a lo kir leh thuai dawn tih ka hria a, a lawmman te pawh a hnenah a awm. Khawvel hnena ka thuchah chu, Sim rawh u, Lalpa ni chu a hnai tawh e tih hi a ni e. Ka pa, heng mite thisen hi ka kutah a awm ka duh lo. Bung 16na, hremhmun lai tak. Isua nen chuan hremhmunah kan kal leh ta a. Isua'n ka hnenah, Ka fa, thil ka hrilh tawh che leh entir tawh che kha ziak a, hril tura lo piang i ni a. Heng thil te hi a rinawmin a dik a ni. Hremhmun a awm tih hi khawvel hnena hriattir turin ka ko chhuak che a, mahse chuta tangin him theihna kawng chu ka siam tawh a. Hremhmuna peng hrang chu ka entir vek lovang che. Thil thu ruk i hnena ka puan theih loh te a awm si a, mahse tam tak chu ka entir ang che. Tunah lo kal la, thim thil tih theihna te leh. A tawpna chu en rawh, a ti a. Hremhmun laili lamah kawte takte pakhat pan hian kan kal ta a. Kan luhna lam chu en tura kan hawi kir chuan hremhmun lai taka tanin pakhat sira rahka pakhatah kan awm tih ka hmu chhuak a. Tanin pakhat tualah hian kan ding a, a chhungah chuan hmeichhe hmel tha tak mai hi a lo awm a. Tanin chungah chuan BC tih hi a lo inziak a. Hmeichhia chuan, Lalpa, engtik nia emaw chuan i lo kal dawn tih ka hria a, khawngaih takin he hremna hmun atang hian min chhuah rawh tiin ka hria a. Hmanlai thuamin a inthuam a, a hmel a tha em em a, chutah chuan kum za tam tak a awm tawh a, mahse a thi thei lo a ni tih ka hre ta a, a thlarau chu hremin a awm a. Chhuah dalna thir tunte chu a pawt a, a tap ta a. Zawite hian Isua'n, Ngawi la, awm hle hle rawh, a ti a. Lungngai aw rawlin amah chu a bia a, Hmeichhia, heta i awm chhan hi i hria e, a ti a. Hmeichhia chuan, Hria e, mahse ka danglam thei alawm. Chawlhna ram ata mi dang zawng zawng i chhuah lai te kha ka hre reng a, i chhandamna thu te pawh ka hre reng. Tunah chuan ka tha anga i rawng ka bawl ang, a ti a. Tanin chhuah dal nana thir tun te chu a kuta hum tlat chungin, Min chhuah rawh, min chhuah rawh, tiin a au ta chiam a. Chutah chuan ka mithmuhah a inti danglam tan ta a, a silhfen te chu a kang ta a, a tisa chu a tla bo va, a la bang zawng chu thlarau kawr ruak vek leh mitkhur kang ruak ruhkawl mai hi a ni ta a. Pitar chu chhuata a tluk lai chuan hlavin ka thlir a, kar lovah a mawina zawng zawng chu a bo ta vek a. Krista pian hma daih atanga Heta lo awm tawh hi a ni tih chu rin a har zawk hle a ni. Isua'n a hnenah, I tawpna tur chu eng nge ni dawn tih leiah khan i hre tawh sa reng a. Mosia'n dan a pe che a, i hria a. Mahse ka dan zawm ai chuan ai an thiam leh dawi thiam. Setana hmanrua nih kha i thlang zawk a. Dawi thiam dan pawh i zirtir a. Eng aiin thim i hmangaih zawk a, i thil tih te chu sual hlir a ni. I thunlunga lo sim ni ta la chuan ka pa in a ngaidam daih tawh tur che hi a ni a, mahse tunah a zawng a tlai lutuk tawh a ti ta a. Thinlunga lungngaihna leh khawngaihna nasa tak nei chungin kan kal liam san ta a. A tuarna leh natna te chuan tawpin tai a nei lovang. Kan kal zel lai chuan a kut zu tep te chuan min rawn ban lawm lawm a. Lalpa chuan, Ka fa, Setana chuan mi tha te tichhe turin thil tam tak a ruahman a, a rawn an bawl theih nan chhun leh zan a thawk a. Pathian rawngbâwl i thlan loh chuan ramhuai rawngbâwl i thlang tihna a ni. Tunah thlang la, nunna chu thlang la, thutak chuan a chhan chhuak ang che, a ti a. Tawite kan kal hnu chuan tanin pakhat kawtah hian kan ding a, mipa aw hian, Tunge khatah khan awm? Tunge khatah khan awm? tih hian ka hria a, engtizia tak chu ni ang maw? ka ti a. Isua chuan, Mitdel a nia, a ti a. Thawm hi ka hria a, ka han en vel a, Kan hma lamah chuan ramhuai lian tak mai pakhat hi a awm a, a thla hlaipui mai chu a tliak niin a lang. Min rawn pel thuak hian a lang a, Isua bul chetah ka ding a. Mipa lo tawng kha en turin kan han leh hawi dun a, chu pa chu tanin pakhatah hian a lo awm a, a hnung min chhawn a, thihna rimnam ruhkawl ruang am mai hi a ni a. Boruak chu a huh vel a, a au a, Min tanpui ru, min tanpui teh u, a ti a. Isua'n aw nem takin, Mihring, ngawi la awm hle hle rawh, a ti a. Chu pa chu a lo lehhawi a, Lalpa ka tan i lo kal dawn tih ka hria, tunah ka sim e, min chhuah rawh. Mi rapthlak tak mai ka nih leh ramtui lei lova ka awm hi mahni hmasiala hlawk nana hmang thin ka nih ka hria. Mi dawi vaih thiam ka ni a, Setana tan tam tak ka bum tih pawh ka hria. Nimahsela Lalpa, tunah ka sim e, khawngaih takin min chhuah rawh. Chhun leh zanin heng mai alah hian hremin ka awm a, tui a awm si lo. Ka tui a hal emai, tui in tur tlem tal min pe thei lawm ni tiin a tap a. Kan liamsan lai te chuan chu pa chuan Isua chu a lo ko zui zel a, lungngai takin ka thlir zui reng a. Isua'n dawithiam te sual rawngbawltu zawng zawng chuan mei leh kata kang dil chu an chan tur a ni ang, hei hi thihhnihna chu a ni, a ti a. Tanin dang pakhat, mipa dang pakhat awmnaah hian kan kal leh ta a. Chu mi chuan, Lalpa i lo kal anga min la rawn chhuah ang tih ka hria, ka simna a rei tawh a ni, a ti a. He pa pawh hi ruhkawl mai, mei alh leh thil lunga khat a ni a. Isua'n, Aw mihring, dawt leh sualin i la khat ta cheu maw? Setana, mi dawthei, mi tam takte bumtu zirtir i ni tih i hria e. I ka a thutak a awm ngai lo va, thihna hi i lawmna a ni reng a ni. Ka thute chu i hre fo tawh a, ka chhandamna leh thlarau thianghlim te chu i nuihzat bur a. I dam chhungin dawt i sawi a, min ngaithla ngai lo. I pa, ramhuai laka mi a ni a, dawt hmang zawng zawng te chanvo chu meidil a ni. Thlarau thianghlim i sawi chhe tawh, a ti a. Chu pa chuan anchhia a lawh tan ta a, Lalpa dodalin thusual tam tak a sawi ta. Kan kal zel a, he thlarau hi chatuanin hrem hmunah a bo ta a ni. Isua'n, A duh apiang ka hnenah lo kal rawh u. Keimah avanga nunchan apiangin a humhim ang a, tam leh zualin a hmu ang. Mahse misualten leia an dam lai hian an sim tur a ni. Heta an lo thlen hnua sim chu a tlai lutuk. Misual tam tak ten Pathian leh Setana rawngbâwl an duh a. Pathian khawngaihna chang turin hun tiam chin pawh awm lovah an ruat a. Mifing chuan tu rawng nge a bâwl dawn tih vawiinah hian a thlang tur a ni, a ti a. Tanin dawt lehah chuan kan kal leh thuai a. Inchhung atang chuan lungngai beidawng au thawm a lo ri a. Kan han en chuan mipa ruh kal ruangam chhuata lo lum hlawm reng hi kan hmu a. A ruh te chu a kang dum thual a, a chhungah chuan a thlarau chu ṭiau chhum bal tak pachuai hian a awm a. A taksa bung hrang thenkhat chu a kim lo tih ka hria a. A velah chuan meikhu leh mei alh a lo chhuak a, a chhungah chuan thil lung an vak nauh nauh va. Isua'n, He pa sualna hi a tam hle, tualthattu a ni a, a thinlungah huatna a nei bawk. A sim duh lova, amah ka ngaidam ang tih pawh a ring duh hek lo, ka hnenah lo kal duh ni se tha tur, a ti a. Lalpa, a tualtha leh a huatna te chu i ngaidam ang tih a ring lo i tihna em ni? tiin ka zawt a. Isua'n, Ni e, ringa ka hnena lo kal ni sela chuan a sual zawng zawng a lian a tein ka ngaidam tur hi a ni a. Chutia hnekin a sual zui ta zel zawk a, a thi ta a ni. Chuvang chuan a ni a awmna hmunah vawiin hian a awm ni. Ka rawngbâwl tur leh chanchin ṭha hi ring turin hun remchang tam tak pek a ni tawh a, mahse a hnawl a, tunah zawng a tlai lutuk ta, a ti a. Tanin dawt leh kan kalna chu rimchhe rapthlak deuh mai hian a khat a, mitthi au leh inchhir rum thawm te chu hmun tinah ka hre thei a. Ka lungngaih nasat em avangin ka dam lo ṭhelh a, he hmun chanchin hi khawvel ka hrilh theih nan Ka tih theih ang zawng zawng chu ka ti ang tiin ka rilru ka siam a. Hmeichhe pakhat aw hian, Min ṭanpui rawh, ka tuarna hi a na em mai a lo ti a. Mei kan tawh hnu, mitkhur mai ni lo, mit tak tak pahnih hi ka hmu a. He thlarau hi ka khawngaih em avangin a tuarna avanga lungngaiin ka khur hial a, tanin atang chuan hnuh chu a tlanbopui tak ka nap a. Lalpa, thil fel chu ka ti tawh ang e, vawikhat kha ka hre tawh che a, ka chhandamtu i nih kha. Engah nge tunah hian ka chhandamtu i nih lovang? tiin a kut te chuan tan inthir thun te chu a hrawm chiam chiam a. Cancer natna pawh mi tihdam kha sual leh tawh lo turin mi kal tir a, chutilo chuan thil tha lo zawk ka chungah a lo thleng ang tih pawh min hrilh kha. Sual loh pawh ka tum a, ka bei nasa tih pawh i hriat kha Lalpa. I thuhretu nih pawh ka tum a, mahse Lalpa, i thuhriltute hi an lar lo tih ka hre ta thuai a, miten min ngei na se ka duh a, zawi zawiin khawvel lamah ka kir a, tichuan tisa chakna in min ei zo ta a ni. Zana lamna hmun te leh ruihtheih thil intur chak tak te chu Nangmah aiin ka tan an lo pawimawh ta zawk a, ka Kristian thiante ka hlau va, a hmaa ka awm dan aia let sarihah chhe zawkin ka awm ta thuai a ni. Mipa leh hmeichhia hmangaih kawptu ka ni na chungin bo hi ka tum ngai lo asin. Satanan min man a ni tih ka hre lo a ni. Sima chhandam turin ka thinlung chhunga i mi kohna pawh ka la hre reng a. Mahse chutiangin ka ti ta si lo. Hun ka la nei alawm tiin ka lo ngaihtuah reng a. Naktukah Isua hnenah ka kir leh ang a, anin min lo ngaidamin min chhendam ang ka ti a. Mahse ka lo nghak rei lutuk a, tunah zawng a tlai lutuk ta tiin a tap ta a. A mitte chu mei alah chuan a puak keh a, a ral zo ta a. Ka au chiam a, Isua bulah ka tlu ta a. Aw Lalpa, chutianga awm ve mai chu ka tan leh ka hmangaihte tan pawh hian a va awl dawn em tiin ka ngaihtuah a. Khawngaih takin misual, a tlai hma hian harh lul rawh. Tanin dang pakhatah kan kal leh a, a chhungah chuan mipa ruh ruang am, chumi chhunga thlarau ṭiau chhum bal paruai ang hi a lo awm a. He pa hi na mek lova inchhirin na tuarin a lo rak a, chutiang rak thawm chu ka theihnghilh thei tawh ngai lovang. Isuan, Ka fa, he lehkhabu chhiartu thenkhat chuan phuahchawp thawnthu te, milem chhuahna a an hmuh te nen an khaikhin ang a, hei hi a dik lo a ni an ti ang. Mahse, heng thil te hi a dik ngei a ni tih i hria a, hremhmun hi a tak tak a ni ngei a ni tih i hria a. Vawi tam tak ka thlaravin hetah hian ka hruai tawh che hi. Thutak chu i hnenah ka puang tawh a, chu thutak hriatpuitu chu i ni thei tawh ang, a ti a. Misual, i sim duh lova Isua Krista chanchin tha hi i rin loh chuan hei hi i tawpna tur chu a ni. Lalpa chuan, He pa hi a hel avangin hetah hian a awm a, helna sual chu dawithiam sualna ang a ni. Dik takin ka thu leh ka kawng hria a, chanchin tha hre tawh si. Mahse sual sim lo te chu keimah midava hel an ni a. He pa sualna anga sul hi tam tak hre hmunah vawiinah hian an awm a ni, a ti a. Chu pa chuan Isua a bia a, a hnenah, Vawikhat chu ka nunna Lalpa tana siam che hi ka rilruk tawh a, mahse i kawng ngil leh zima kal chu ka duh ta lo va, kawng zau zawk chu ka duh ta a. Sual rawngbâwl chu a awlh lai zawk daih si a, mi fel nih ka duh lo va, sual kawng chu ka hmangaih ta a. I thupekte zawm mai chuan khawvel ropuina leh a chakna te chu ka thlang ta zawk a. Tuna erawh chuan ka hnena i ma rawn tirh te kha lo ngaithla ni ila aw ka ti a. Chutia hnekin sual tiin ka sim duh ta si lo, a ti a. Inchhira a ṭah zawng chuan a taksa chu a khur hlawk hlawk a. Kum tam tak he hmunah hian ka awm tawh a ni. Enge ka nih ka hria. Heng mai al leh thil lungah te hian chhun leh zana hremin ka awm a, ka tap a, mahse min tanpui turin tumah an lo kal lo. Tuman hetah hian ka thlarau an ngaihsak lo, a ti a. Chhuata thil hlawm vum te tak teah chuan a tlu a, a tap zawm zel a. Tanin pakhat dangah kan kal a, chutah chuan hmeichhe pakhat hian thu chungin thil lungte hi a ruh atang chuan a lo la mawlh mawlh a. Isua a hmuh chuan a tap ta a, Min tanpui rawh Lalpa, ka tha tawh ang, khawngaih takin min chhuah rawh, a ti a. Ani pawh chuan thovin tanin thir tunte chu a hrawm chiam a, ka khawngaih nasa mai a, a tah zawng chuan a pumin a khur hlawk hlawk mai a. Lalpa, leia ka awm lai khan Hindu pathian te leh milim tam tak te kha ka be thin a. Missionary ten chanchin tha min hrilh chu vawi tam tak ka hre nain ka ring lo va. Mahse ka lo thi ta a, hremhmun atanga min chhan chhuak turin ka pathian te chu ka au va, nimahsela an thei si lo. Tunah chuan Lalpa sim ka duh a ni, a ti a. Isuan, A tlai lutuk ta, a ti a. Kan kal pah chuan mei alin amah chu a khuh ta a. A tap ri te chuan tunah pawh hian ka thavah min la man tlat a ni. Setanan amah chu a bum ta a ni. Lungngai tak aw chuan Isua hian, Lo kal rawh, naktukah kan kir leh ang, ka la hun e, a ti ta a. Tikhan bungsawm parukna a tawp a, bungsawm pasarihnain kan chhunzawm leh vat dawn a nia.